Kum engzat chiang nge ni tawh tunah hian? September ah hian za ka bat dawn niang. September ah kum za maw? Zamzuk Production YouTube channel thlirtute in zavai in chibai kan buk a che u. Tuna kan hmuh mek hi Pidar Tuahi South Sabual mi a ni a. Tunah hian kum 94 a hmang mek a. Tun hi kum 2022 a ni a. Kumin September ah hian kum za a pumhlum dawn a ni. He video hi i hmuh rual hian i rilruah i nge lo lut hmasa ber tih lo sawi ve dawn nia. Video kan thlir hmain eng emaw han sawi lawk ila, kum zana hmang mek tawh pawhin vantlang zun in leh a vel a la ti fai thei a ni a. A ngaihsan awmin a fak awm han tih ngawt hian kan sawi fiah zo lo ang. He thil a tih hian amah hlawkna pakhat mah a hmuh a rinawm lo va, beisei pawh a beisei lo vang. Fak beiseia thil tih pawh a ni lo tia tawngkam atang hian a hriat theih bawk. A thil tih lai mek hi mi pakhatin a lo hmu fuh a, tha a ti em a, Tihian video tawi tein a lo cover ta mai niin a lang. Hetiang thla lo lakna chang hria kan awm thin hi a lawmawm tak zet a ni. Kan thil han sawi te hi tu khua emaw han deuna lam a ni lova, ka pi thil tih nena inzawm thil dang kan han sawi maiah min ngaihsak dawn a nia. Khawtin veng tinah hian vantlang ek in leh zun in hi a awm deuh vek a, a tirah chuan uluk leh a tha thei ang ber siam a ni thin. Mahse, heng vantlang ek in zun in te hi a neitu chu khawtlang mipui an ni a, a neitu bik an awm lo. A enkawl hna, a vawn fai hna pawh mipuite mawhphurhna a ni a, hetah tak hian kan fail ta thin a ni. Vantlang zun in tawp tak tak hmuh tur a awm a, laklawh thila zun ram thiar nan hman tlak ni tawh lo khawpa tawp a ni thin. Thenkhat vantlang zun ina lo e mai mai tawk an awm bawk a, khua hi chu a han var lo tehlul em. He mi kan han sawi rual hian khua veng invawng fai tak tak hmuh tur pawh tam tak an awm ve a, faina Kan inzirtir nasa a, kan hmang tangkai viau te pawh niin a lang. Aw le, heng kan han sawi duhna chhan chu vantlang thil vawn fai kawngah thang thar te hian nasa leh zuala tan kan lak a ngai tih hi a ni. A neitu bik, a vawng fai tur bik a ruat mi malah tumah kan awm lo va, kan hmang a nih chuan fel fai taka dahin kan kalsan thin tur a ni. Mimal tin mawhphurhna a ni a, hei hi changkanna a ni bawk. Vantlang hall bang ziah ran mai mai te, zun in bang ziah ran signboard a thu inziak lo ziah belh tam tak a awm, kan sawi vek seng lovan. Heng te hi changkanna ni lovin chanhniamna rilru hnufual entirna zawk a ni. Vantlang thil te hi duat taka A nih dan tur dik taka enkawl hi mipui mawhphurhna a ni a, mi tu emaw tih tur nei lo, nilenga awm mai mai thei anga inngai pawhin tih tur a nei tho tihna a nih ber chu. Tidar tuai hi mi mal takin kan hre lem lo va, a chanchin han sawi vak tur pawh kan hre lem lo, mahse a thil tih hi a fak awmin A entawn tlak hle mai. A thil tihah hian a chiang a, tumah a phut lo va, a mawhphurhna anga ngaiin thahnem ngai takin vantlang zun in a ti fai mai a ni. Zun in leh ek in te hi a tir atanga fai taka enkawl zam loh chuan a lo tawp a, tihfai leh hrehawm khawpin a ni thuai thin. Pi Dar Tuahi, kum zatling mai tur pawhin a tih theih chuan thalai, tha leh zungah, Hma hun rei tak la hmang tur te phei chuan kan ti thei tur a ni. Tun hun leh kan hma hun hi kan tan a ni a, eng anga tha leh hluin nge kan hman dawn tih hi mahni theuh ngaihtuah ila a tha awm e. Hmang hi kan tam a, a hnim hi a tla ngaimawh thei lawk a. Zunin bul vel kha tikhan i tifai a maw? Tifai e. Fai deuh ka tho tawh a hman a. Umm. A chhunga hnah thil an zun khum te thiar vek tih si chuan palai hnathawh inliliam hi chu ka tih ve dan a ni. Kum engzat chiang nge ni tawh tunah hian? September ah hian za ka bat dawn niang. September ah kum za maw? Tih mai ka hria sa nia kha ka hre dik leh dik lo pawh ka hre lo. Kei chuan ka hre vak lo. September ah kum zai tling dawn a tunah vantlang zun in i la ti fai a nia tiraw? I fak awm hle mai a. A ho em a. Hei han ti hi tih lim liam hi ka duh vak lo va ti si chuan.